karun zong zel che ziak tu lalung muana boy tlung then khatna o farani hi avahan rap thlak tak em ka chom ka rai eng ki ma fa ti ai po ka duat le itana ka sum sen te hi hetital hian min rul le tangai lom min ti khum pa in apalen na mangin min hne chu ani ber mai chu wangin soito lo jok mayang min kalsan ro itan hian mi bol hlo ti ain ka bol hlo jok uvr khongai takin kalro ti ina trap zoi zoya ke chuan nilove zui ka kal theilovani kalam mangai reng che asin idu wang re nga ithiang hlim na hlo inilova katan chuan mi thiang hlim ilani reng ole ila chaw sia nakina isoi chun zom mai don nia kalo tivata zana reita ka chuan thildang dai soi zai kan rela kan trong ain kan ngoi atam mitam taktan chuan mangai na kong hi hezo anom te reng nen kata ni ro achuk chovin awahan bumbo tak em hetiang taka kong re omle ha thlak hi ani ti chu hria ila ka zo lo top tur hanti donila mi pa ngai ve si tan chuan tum tok le cho to ka bo big silo khuanu ruat lo di ka tong em ni don jok le he mangai na lam tluang hi ka tan chuan an soi dam lai thlan thim ani ber mai ka hitlanga cha em awangin hlazir zai po rel lem lovin ka muzala kanaw nena chuan mami zanin chu ka hitlang ema la ka zir pe don lova min lo soi sak mai te ti in ka cha mami ti an kal liam chau tia donga alo luta uvr lai zir don na nge inge nuam sam lo zo nuame ka hitlang dewa ka pe lo deuh mai mai ani le hei ma to vaksi lova ka kal mai nge ti pa in donga chuan min chua san le ta thenom te na kanu kal alo hoa mama lai zir don lovem ni an kal zung zung to ania nia ka khuwa lum lo dewa zanin chu ka pe lo mai te ang kalo ti kanu chuan tuile dam doi min ron pek pa chuan ani mo dam doi hi eila mungal fatro ritlang tan chuan men reng hi athalovania ati ngal bor bora dam doi te ka nu chuan room lam ka pan ngala kadam doi ei chuan min hne mawangin kamu hil deuh thuai mai mumang kalo neya kamumanga chuan kala mu ngai reng lo pangpar nal faran mai hi kalo mua chu pangpar chu ka en reng lai chuan ranung chi rang hian a zuan rondota andu to ka andot nu chuan chu pangpar chu achuai deuh roi ni mai hian ka ria ma se moi ka ti na ero chu a bo chuang haulo chuta ka thang har hlol maya kamumang chu ka ngai tu azuya amak ka ti tak zetani omzia nei takang mo nelo takang mo ti in ka ngai tu omzia nei don ta se eng tak her chua puyang mo chumin nu chuan kamu hil zui le tamaya ka han than har le meu chuan aralo khuang chia to khowar ar nge ani khuan ma sa jok o ti pa chuan ka thowa zunjung turin pona ka wa chuaka ral hladeu taka chuan chingpirinu alo ram du ta khau cher an lo ram chia bok kalunga legin ka ngai tu ana awak thui tak zet kumriat liam ta anupui fanau te thlahlel ngoi chung le min ngai tu em chunga thina kut votin fam khuwa aloi tirta kapa khakaril ruwa lo lang thar le kan malo kalal pian cham thleng tur nen kapa dam laya Christmas kan man nom thin zia te le lo nuwa kan khuwa har thin zia te ka ngai tu chuti lai chuan jingdar nga alo pel der to mai ka thowa chokalama lutin mei ka chema melum aya thingpui in pa chuan karil ru te in kan huan pakhat hi ralila sumdon bultan ve maila athalong mo tin ka ngai tu chuti lai chuan kanu chu alo thowa mama I tho nuamem ni zan lamte imu theim ti in min ron zot luama ke chuan mu theye idam doi min pe khan min hne deuh boka kamutui khop mai ti in kalo changa ain phi fai nu chuan ani chu jing tong try in khom turin min chua san ta kanu lo hon nu tuk thuan kan ei lai chuan in thlakung deuh tak hian kanu ingai dan ani em ka hrelowa kan huan pakhat hi ralve maila
sum don bulte tran veila ka ti khop mai engei ngai dan ni ve reng reng le tin ka zot ta phong maya kanu chuan hlim mel putak hian a tha khopang chu a khoi ber hinge kan thralang tin min zot le ta nui deuh hak chung hian nu berini a I thu thu ani yang ti pa in kan nau te pahnih lam hoi chuan an ngai dan soi ve turin kamit me ngala mingte chuan keini te chu school kalai chom hlom mai kan ni a thok tu ten tha in ti apiang chu a tha ni mai alo ti vata wang pui chang sui kan chung kwa hi kan hlim ve thin hle a kapa hi tualupa ani a kanu po hi anulat laya kho khat nula fele hoi homa an soi ve thin kha alo ni bok kan u naw po kan phak tok sang lovin kan thei tok tlem hle ma se mi te du sang na azara po le ko khana chan wo eng mo chelin mani to ka kan man hlel ve thin hle ani na hlui atrila na tharina thlak ang hian hun le kum hluia herliama kum thar du om takalo her chuak vele ta thal tir lam ani a kan huan po kanu howa kan zor ve fo ta ka chuan kan khopa hausa tak mai hian kan thlai le thei pui tling sa na ber chu man tak mai hian min le sak ta hlo maya kan chung ko poisa muwa chona tam kan ti ve khop mai kanun pathian ramada tur le siam rem ngaya ti fel nu chuan sum don bultran chu ka soi ri ve le ta a phal takin bultran atana kamamo chu kanu chuan ka kuta ada ta a sum tam mungai ta vak lo chu ka hlim hle chuti rual chuan ka mabak ngai tuana chuan ril ru alwa khat de urun bok ti chuan sum dona tur thil in chung mamo tele thom nozor tur tela tur chuan sumowa chuan kanu sumin pek ak de uran chung chuan aizol lam kapan ve ta a tlaidar nga vela aizol chu luhai lep mithial ur chung chuan kan thleng ve ta maya kanu te na kaluta kain ngat fela zanria te ya kain bual zo chuan ka ti tur te min zo ta lim taka in kom tlangin zan kan tum toy tok mai thim atrina kolaron en duk rual chuan ka thova kanu te pasal jing exercise la alo ho chuan tuk thuan kan e zui deuh ngal maya tu thon e khama chuan ka pate chu achol don hlauti kan thre chuak le nu no bok nen ka thom no lak tu le tul zong te chu min ngai tua puya thing tlang lama zor om tak chu min lak pui treu mai tin mobile phone an lo zor chu ka patean hi mamuang aman tlom deuh tal hi lero ati awang chuan sumren viau maila kapate soi khadik ria ka hriat awangin kalei ve ta a Nokia see true ki pat thadeu mai chu kalei ta a kapate ta ne na lo in ang chi ale ngal nen aman dan te chu kanin zir tir ta ngala kan khu a landline telephone te chu ka beta ziai mai anom ang reng phian ka phone a chuan aizola kan chung te ho number chu min da saka kamamo zual number ho chu kanei kim deuh thuak manani nilai ni ani a kapate chuan kan kho sumo counter thlengin motor chuan min thla a ka thlen chin te phone manga hril zel tura min cha hnu chuan min ho san le ta ani bungrua atam angreng viau maya sumo po achunga vum tha khop mai ti chuan tluang taka kalin tlai lam dar nga pel deuh hreta chuan kan khuwa chu kan lut ve le ta a kanau tenen kanu hovin ka thom no hon te chu kan ching fela kan khuwa kanu hova an lo zor tur le kho then oma ka zor chua tur te chu kan thliar fela mut hun thleng rokin chung kwa chuan kan buai ta nak mai ani chuta kanu chuan engkim hi pathian ta ani a lanila mutzai relang u aron ti chuan kanau te chu an lo ner dewa ma se thatak chuan an thu vele maya kanu tong tai zo chuan mutzai kan rel vele ta ani atu khuwa lo var chuan kanu chu atho ma hle jing tong try in khom bana e rong lo bola alo pe trap to tia chuan kan u naw chuan kan thorwal thot kanu chuan thingpui sen le kur tai min lo chopa kan thil zor tur vel soipa chuan kan no theu chu kan dom fara chuti lai chuan kanu chuan boya voin chu ha chola naktu lamai chuak don nia atia ke chuan puchona te motor jeep khi purwata lungphuri nakal dona kalverem chang phian in karing milo biak sak nge don em moni chu le katia sin katia ti chuan kanu po chu tuk thruan e hun to chuna tlan chuak le ta a
ahan beta a ti chuan pu chuan ate motor nen chuan ka thom no zor tur nen tu chuan ei kham ve le kan chuak zui ve ta a adang chu kanu hovin kan khuwa an lo zuar ve thung don ani chonu hera kan khothen om chu kan thleng tamaya ka thom no phur man pe ka han tuma an lo la du haulo kan kal don thova a so na zuala ti zia om zo ka lo mole an ti vel tamai maya chuti turem ni ka va han lom don ve ti in lom thu ka soita a ti chuan ka pa u naw pa ka pa u te in lampan chuan bor takin ka in khir pheita a ka pa u nu pui kanu ka pi chia lo om nu fel takani bok nen min lo dong song thaviau mai bok thing pui sen le kol barra thum tak mai min ron choba ka ti tur te min zot pa bok ka khal chan te le kan chung ko chan chin te ka soi lai mek chuan tle rol han en thuak po a fel me le pian za pui om lo tak ti hriat hi aron zai lut rat rata chuti angani dang anglo taka kanu ka pinen kan lo in chop nok deuh rap mai aron mu chuan a meng phok ang reng viau maya khamit meng phok tak mai khan enge a soi ka hrethiam bik lo eng tine mo tak chuan ke ma hian balung ang main hreu chu ane ni chuta kanu ka pi chuan hlim mel takin e khai zui local ro hei kan fa pa hian thom no thatak tak puitling mi pa le mei chia no pang hak chi thlengin aron zuar don ani hi lo en ve ngal ro alo ti vara chu tle rol o tha moi tak mai chuan ani chu thil zuar ani boka en china phalang chu mo ti pa chuan amit meng moi tak mai chuan min ron ena chung ko tana thanem ngai taka ha po soilova bultan ve chokani haidera awa ya pe ngal mai te po ka thinlung hena har san lo hle ani ti kain frengal ma se kain thunun ve tlat thum no chu kan phela kan pathum chuan kan haya kan en thuak thuak zui chuan athalom si atlom phian le ngal I ral thei ngotang pika pite kom chak peng thuama khianin pho ngala mi veiwa tamna lai ni a I ral treu mayang ti in thumin rona karil ru te chuan chutianang berina iti te chuan kan tilo phalnang le katiril ru a chuta chu tle rol bok chuan min ha thok ho velin an en man turin pho nge ro an du ngotang atile thina kanuka pi po chuan ni e a thak khopang zan re do na kan seng hoi le mai do na lom ti pa chuan an sil polin te chu adap ngal ro aya chuti lai chuan an fapa lana alo ho a ka kal chan le ti tur chu soi thui ngai lovin a hrethiam ve ngal mai bok ti chuan kom chak peng thuam lai a chuan in pho turin kan in puchuak ta zui pon min lo pui ve na sa khop mai kan in pho fel nu chuan e rong bol ngai kania kan ho to ange pa ngai te vin ka en le don nia ti pa chuan min ho san ta ti chuan lana nen chuan thom no te chu kan thut chila eng amo se ti pa chuan kan thal ve le zau zel chutia u naw thodun tana fam chu nula chep te po athianga lom tiril ru chungin lana khatle rol kha ka va mu ve ngai lo ve khoi lai angian om kan tingota lana chuan ilo kalngun ve viau sia eng tin nge hriat lo thei zo kan khonula chona thapol takasin a leitlinga a fel phian le ngal ati mek lai chuan lo kalngun lo nikum masa dai khani to khothen om hi chu ka reve fu a sin le kan ti chuan lana chuan e khai ni don tak I relo takang nikum kum tir lam khan eng khuang e kha o ka heta mai lo chu da tranga lo pem chu an nia an la om rei lo ngai tu a chuan mi hriat a hlo khop mai a fel lutuk chia that thua po an chung ko ai o zo berani nge sin ti ina soi zuya ke chuan chuti chu zan lama lengila mule te po chak oma lo mule kan ti chuan lana chuan ka khu benga soi pa in e khai isum do na hi I thei ngil pal lawange o buai lo na tur zo ka I buai pal lawange ti in min fiam ngala teu lo mai a ka lo ti wata ma se ka ru te chuan isoi dik mel mange ka lo ti wat bok ti chuan kan in seng fela in kan thlen nu chuan ka papuya po lo thleng to a zanria kan ei level chuan chung ko boruak le eng emo kan soi hova chutia chung ten thu pa ngai takamin kom bor lai chuan zui bok kha ka in ring man lovani a chan chin le an chung ko chan chin te ka lo zor le man chu ni in lana la pek chuan
avan hat thak thine o zan ina kan ri manga I rem mayang ti in min lo fiam ngal chata chuta lana pa chuan han soi tam mai la apa hi zuwa wanga a hna tanga ban ani a u nu pui nei to khi zuwa rui reng boka buaina siam le nok sak tak chuan an kho salem lo na in an chung kwa hi an khol ve khop mai ma se mak tak main an fanu zui khi afel em maya an chung ko mol phona tur tam tak hi chu ahlia khu ve ni in ka ria kan khotle ro la chona fele thapol takani tlat si ama khop mai an ti dap dapa kanu ka pi po chuan nia zui hi chu ano pan ngai to hena fel khopasin apa hi pa ngai deuh phei ni selang chona zirlai lama po hina kal tluang ve ngotang hetiang ani chung po hena tumaru ema alati ve fan zel chu ania lelam kong taka phei chona khongai thlak ang reng khopasin alo tia lana chuan ni a che zonga soipo hi akai lo phiana sin unau pa kan la rim don nia aron ti ngal chata keila tapek chuan chuti chu zan ina len ngala han rim ngal chi ani chu kalo ti thuaya kan nui hak hlom zan ria kan ei khama thingpui hangin kan han chhit le ria chuti lai chuan ka thil zor en tumin then om tele tlaya na thok hong en chiang man lo te han ron chuang kai trak traka ka thom no zor chuan en vel nak maya ka thal vele zau bok len nula rim lam chu soiri khlei thei po ani talo muthun don thlengin in leng kan nei deuh reng mai ani chutia in leng te an trin nu chuan kanu ka pi chuan ti khanin unau khanin komula kan mutsan mayang cheu ti in min mutsan ta lana po chuan mu ve ngal mayang miang naktuk jing kara mar veng lama ka zor puyang che le ma zong chu kan thal nge yang ba ka inila soi ai khi chuan mar veng lam nula po an thazok mai the sin I lo kala ke po ka len lo pha ta ni hi o ti pa chona rum lama min ruai lut ta akhuma chuan kan muduna rena ngai lo mu chu mu thil mai har du khop le ngal sum do na lam le zui mi thla pa a ma ni ril ru kom neu pa chuan kalo mu hil ve ta ni yang ka har meu chuan lanan kan jing kar zor tur te chu lo thun fel diam to a ti chuan mar veng lama zuar tur chuan kanin sir chuak ta nak kani rin ain kan thal thei phian maya akal zung thei si lova fere sana in kan thleng vele chau lana pon ke ma wangin na athul ringot chun lama chuan khuwa are ema wangin in lama kan om deuh top maya tlaya kanin pho chuak le a chutiang chuan ni chu kan tal vela ni ber mai ka thom no ken po chu ka hal zo tre pani maya karil ruwa limin nuam ka ti tak zet ka thlen na chung kwa tela an fel bok nen ni danga kan kal nena ain thlau na ngai tua chuan nuam ka ti in ka hlim tak zetani in rin ni tu kani ko then om ti taka nula fel le veng wa tak mai sikul sipot vela tanga kalo mel riat to sang pui le athian nu zui anon nui lut ara kalo la tholo le ngal sang pui o ni nge ya ka riat chuan nukap khoya ngen ni khwal pa chu athil zor en du kan ne ania aron tilang langa nuka pi chuan an unau khan an meng rei dewa an la tholo wani hi wakai thoro un alo ti a mun na atang chuan kan lo reveka an lo lut tak takang ti kan hlau hle sumdong si awa tho har ve ti pa ni warin rum lamaron pana kanin khu tha sok kan lo mu hil der chuta sang pui chuan mudu lutuk pani thoru ti pa in kan pani chala chunaron kuk faka alet le mai kapian hi nal tak ni lo ma se chungte bula chuan in lanal ve thin tak kha kalo ni ve a ti chuan tho phanglo tak chuan ton zaw le boxer nen chau chuan ka ba chuak phaya sang pui chuan thom novel chu alo hai tan me abula lo thu zui nen chuan kan mit ain tong le ta sak mai ka be se ain ka lai ve deuh an du zong alo om hlau maya pani ve an la mai phi zo a tap chaka thing pui ka in lai chuan min tlom donem engza tin nge min pek don atlom dana zirin kan la treu du mai thenia ti pa chuan zui chuan wi sanga chuta mel zeu pa chuan indu na to kinin la donia ko khat nula fel le mel thatan te chuan ui kan nei hle nem kan ti ve luama an thian dun hinan tang dun phian le ngal
an du turan thlan fel nu chuan an dah fela kanuka pi thingpui lo thil lum pawh chu kan in hman lovang erong bol tlan sanin kan lo kala hole wat kan ngai ti pa chuan an suak le ta a ka jing tho thuam ang chuan kot thlengin ka vatha a voin lama an ti tur te ka zo chuan in lama an om tur thu min hrila lawin kom tlang nel to kan ni bok nen sang pui mel zau pa chuan chu voin chu kanin kom thei don ani mo kan ti zawa lo le nge ro kanin kom don nia no pan lai te po kan soyang chu alo ti vara enge mokar la ka hian zui nen chuan kan mit ain det le sor thin he nu zet hi chu ka holo tak zetani chun lama sang pui te na kavalen chuan enge mo kan soya kan hlim tlang kher mai zui chanchin le an chung ko chanchin te min thril ol lova kangai na zong takani thu te po chu zeb nei deuh chung chuan ka hril ve bok zuin min lo du ve dan le aril ru ka lo lu ave dan te an chung ko boruak vela wanga in tharung taka om thin dan te chu min hril vek bok sang pui nen chuan zui kianga kan ru put mang zong bun ru adan tur kan ruwa man ta a chutiang chuan enge mo kan soya ala rei lo via ve moti line ni chu alo her boy to ti chuan soi tur langa dun le chungin ka hosan tari a tlailama bok chuan kanin zuar chuak le ta ani sang pui ne na kan ruwa man na ti lo tling turin lana nen chuan zan ri ei kham ve le kanin zui chuaka lanan zui te kong khara kik ruala lo leng ru ti ri chu aphur o lo hle ti a hriat mai zui chu alo thruwa alim chi alo ti chu a mele hoi hera chuan a chiar thei ma se hlim lo anga om chu adu bik si lo apa te a u te boru ka wangin an hlim lem lo chu lo ni in hanin koma han len reng na chiani tak lova chuan re vak lova kan chuak le tamaya zui chuan in tharung le nuam lo ti hriat tak hian min thla kalai na tin zui hreom ti tluk don in hreom ka ti ve nge yang chutiang ani ta ka chuan sang pui ne na kan ruam man nam cha chu atlol fel dera alama bok nen sang pui te in lam chu kan pan le taroi in leng pathum lai lo ne ya a ho har bera kan la tang zui nak tu khi pathian ni ani boka tlaya thlan tlang vela kan leng ho don ya ya chil mal der mai bok si ti anui hok chungin arwa manala nei chu asoi chuaka ti chuan zanarei to boka ke ni po chu kan hoa hokonga chuan lana nen chuan kan soi tui dun khop mai ka thil ti eng ki ma min puya talangin lana po chona bial nu pu angai sakman meulo chol ni chonu in khom ban ani a ke tri pi tong tra in khom thleng chuan kan tel ve veka ke ma to ka kain uluk ve khop mai achan berpo kalai ril lua tu thuro ianga nun nem le zaidam moina tin reng na bome mo ti mai tur kha atel ve tlatani tong try in khom bana chon min chi bai ve liama biakina tronga sang pui te in hi ahlat lo wangin thing pui ina min soma zui po a mai lo chiang kher mai thing pui kan in zo chuan thlan tlang ve lai leng khothong mai mayang u ti in sang pui chona rotta pui kan ti lo tlang ti hriat tak chuan kal kan rual zui zata leng te po an lo kat ve nuka an hlimin nuaman ti mel tak zet mian tam don ti a hriata wanga thlan tlang lampan thlang kha ani re ngani thlan tlang a chuan thinglian pui mu tur a oma a hlim po nuam tak ani hlom khiang thinglian tak hlim hnuaia thlan pakhata chuan kan thruwa kapu thlan kan zuk tlo lok ti pa in lana chu aliam zui sang pui la in kanu te thlan khu anim em mai kan pot file lo ka nge ti pa in min kalsan dai bok zui tle rol pol som pakhat pa slim dom na khat le karil rulwa khat tlat tu nen chuan in hlat deuh tak hian kan thuran maya soi tura ka lo ngai to zong chu soi chua zai rel thiama har ngei mai lu te a hai chut ni ber hian ka ria ka thin phula chu ain thumron tlut mai bok si nen ron dek chin om ngat selang zong eng tak chu hlau ni mo min ti nge in ka ring trong ma cha jok ni chu kan hre dun ve ni turani ma se enge mi pa ka ni lom ni tiril ru chung chuan du om zia le a fel ka ti zia te a kianga om reng ka chak zia te chu thut mun son hau lo chuan ka thiam ang to kin ka rila ani chuan meng sen deuh no taka min mit sir pa hian
Keipo pa ka ti zong takini ti in min changa soizom turawang du ngei mai ma se kan om dan min meng le kanin za ton dan ka ngai tua neu newa om chua omani ani chuan mi pamen deuh bulai thunga mem kan tilia ngame ka thlan ti muang zok dai ti na lo nui ver vera chuti chu lo thu hnai te ti pa in ka tol hnai ngal ruwa zui hunatlem sia ka soi top mayang ka ton tira tang che khan ka thin lung lai mu ilua thlata eng angin nge min lo ngayang chu ka hrelo kan ti tak ni ai nu chuan zang ta huain kain ria abula ka soi chak em soi ngama kain rin si lo chu thiam lo takin ka soi taroi mai chu ania kamal chunga akut don ngatin a thohala ka lo dom ngal ka mangai che ti thu kha ka soi lai ka hre man der lo achunga karil ruput ang tho lo pu ve chuan akut ka dom na chunga akut ding lam aron ngat ve ngal zata ku a fo vong vong tuma ka huai sen na zong ke ma alo pian mek line sang pui aron lang hlol eng ma soi zom lovin ka lo nui haka sang pui po chu aron khivar var ti chuan ni lo tla don to ruai bok nen ho chu an rot ta kalpa in lana kan aw lawa kan hong le ta ani chun zom zel tur